Hun tha leh hun lawmawm min buatsaih sak a, ni tha min pe a. A thawh leh ni ni ropui min hmantir theitu kan Lalpa Isua Krista fakin awm rawh se. E vawiin ni Isua Krista thawh leh ni kan lo thleng leh ta reng mai. Kum tina kan hman thin amah ringtu tena hunpui kan neih Good Friday te kan han hmang liam a, Isua Krista thawh leh ni Vawinia kan lo thleng leh ta a. Tlang tina miten Vawinia hian Lalpa Isua Krista chibai buk ila, kan tan malsawmna ni lo ni se tiin duhsakna Vawinia pawh hian dawng turin kan han inhlan a ni. Pathian thuthianghlim i lo ngaithla ang u. Chanchin tha Luka ziak bung 24 chang nga atanga chang sarih zavin. Tin, an hlava an hmaia lei an sik laiin anni chuan an hnenah, Enga tinge mithi zinga minung inzawn hetah a awm tawh lo ve? A tho leh ta. Galili rama an a awm laia in hnena a thusawi kha hre leh rawh u. Mihring fapa hi misualte kuta mantirin a awm anga Kraws-ah an kheng bet anga ni thum niah chuan a tho leh tur a ni, a tih kha an ti a. A thu kan chhiar leh kan sawi tur te Lalpan kan za tan mal min sawm sak rawh se. Lal Isua Krista tho leh ni tih hi chu Kristian tawh phawt chuan kan ring a, kan pawm a. Chutih rual chuan ni thum tih lai tak hian Kristiante zingah ngaihdan inang lo a siam thung a. Vawinia pawh hian Lal Isua Krista thawh leh ni keinin amah ringtuten a Pathian ni hi ni, Sunday hi ni kan tih laiin a Sunday hi a ni lovang a tia ngaihtuahna neite kan awm mai thei bawk a. A eng pawh ni se kan thinlung a awm tura ka duh chu Lal Isua Krista lo sawi lawk te, Vantirhkoh ten an sawi lawk te, mi thianghlim a zirtir a koh chhuah ten an lo sawi te atangin Lal Isua Krista lo thawh leh dan te pawh hi tawi tein han chhui hmasa ila a tha awm e. Daniel-a bungkua chang 27 ah khan hapta khat atan mi tam tak hnenah thuthlung nghet tak a siam ang a, hapta chanve inthawina leh thil hlan a ti bang ang tih hi mi thenkhat chuan Isua Krista hi hapta chanve ah chawlhkar khata nilai ni ah hian a thi tur a ni, a thi a ni tia ngaihdan siam te pawh an awm phah nghe nghe a. Amaherawhchu kan hriat reng atana pawimawh em em mai chu Lal Isua Krista thih ni kan hriat theihna tur atanah chuan a thaw leh ni hi kan chian a ngai a. Chu a thaw leh ni a chu kan Bible-ah chuan vawiin ni Sunday ni tak hi a thaw leh ni. Chawlhkar khata ni hmasa berah zingah a tho a ni tih hi kan Bible-in min hrilh a ni. Lalpa fakin awm rawh se. Tichuan, chumi atang chuan Lal Isua Krista thih ni dik tak hi hriat theih a ni dawn ta a ni. Chanchin tha Johana ziak bung hnih chang sawmpakua chuan, Lal Isua'n he in hi tichhia ula, ni thum chhungin ka tung ding leh ang tiin a thih atanga ni thum nia a thawh leh tur thu a sawi a. Chanchin tha Luka ziak bung 24 chang 46 ah pawh amah bawkin heti hian a sawi. Kristan hreawm a tuar anga phumin awm anga ni thum niin mithi zinga ta a tho leh ang tiin a sawi bawk a ni. Korinth thawnkhat bung 15 chang thum leh chang li kan chhiar chuan Paula chuan heti hian a sawi a, Krista chu kan sualte avanga a thi a, an phum a, Pathian lehkhathu ang zela ni thum nia kaitho a awm kha, a ti a. A thih atanga a ni thum tukah chiah a tho leh a ni tih hi Paula pawn fiah takin a sawi a ni. Chanchin tha Luka ziak bung 24 chang 21 kan chhiar chuan, Lal Isua Krista a thawh leh ni chiah khan thian dun pahnihin Emau khawpana kal te khan. Emau khua an pan laiin an zingah Lal Isua a lo tel a. Chutah chuan heti hian an sawi a ni, Vawiin nen ni thum a ni ta, tiin. Lal Isua Krista a thih atanga a thaw leh ni chiah kha ni thum a nih thu fiah takin an sawi bawk a ni. Hei hian Lal Isua Krista thaw leh thaw leh ni Pathian ni kan tih vawinia Kristian tena a thaw leh ni dik tak a kan pawm Sunday zing a hi. Sunday ni atanga chhiar letin zirtawp nia Lal Isua hi a thi ni tih hi hei hian fiah takin min hriattir a ni. Chanchin tha luk ziak bung 23 chang 44 atanga chang 46 kan chhiar chuan Lal Isua Krista a lo thih khan thil danglam tak a lo thleng a. Khawvel pum hi a lo thim a. Chhun lai atanga tlai lampang dar thum thlengin tiin kan Bible chuan a ziak a, chhun dar 12 atanga tlai dar thum thlengin khawvel a lo thim a. Chumi hun lai tak chuan Lal Isua Kristan a thlarau a thlah a, a thi ta tih kan Bible chuan fiah takin a ziak a ni. Tichuan Lal Isua Krista kha zirtawp ni chawhnu lamah a thi a, Sunday zing lamah hian Lal Isua Krista hi a lo tho leh ta a, tichuan a thih atanga a thaw leh ni thlengin ni thum chiah a lo ni ta a ni. Mi thenkhat chuan darkar bia darkar 27 tihtlin an tum thin a. Chutianga tihtlin chu kan Bible nen chuan a inrem thei lo va. Chutiang chuan tling dawn ta se lang chuan Lal Isua Krista hi chawhnuah thi lovin zing khawvar tirah a thih a ngai thung dawn a ni. Chuvang chuan kan Bible ina mi a zirtir leh mi a kawhhmuh hi vawinia hian kan rin a, kan chhui thiam a pawimawh em em a ni. Tin, Lal Isua Krista kha a thawh leh hnuah vanah lawn mai lovin ni 40 zet khawvelah a inlar a. A tirah chuan a zirtirte ngei pawn awih harsa an ti a. Hmeichhia te thlanah an thleng hmasa a, Lal Isua Krista mutna ruak an va hmu a. Tah chuan puan zai sin chauh mai amah tuamna chauh kha an va hmuh tak avangin tichuan mangang takin zirtir dangte hnenah mipa ho hnenah an lo tlan let a. Krista chu awm ta lo tih thu an rawn sawi a ni. An hnenah chuan vantirhkoh te an rawn inlar a, tichuanin Krista chu a tho leh ta ni, in hma a kal ta tih te an lo sawi ta a. Tah chuan Krista tho leh thu chu a lo thang ta. Mahse, miten an awih mai thei lova a zirtir ama zirtir ama kaihhruaite ngei pawh khan awih harsa an ti a, chung zing awih harsa ti ber chu Thawma a ni. A tho leh ni tih an va hrilh khan a kut a thir khen a ser te ka hmuh a, thir khen a ser ah te chuan ka kut Ka rawl luh a, a naka te ka zen phawt loh chuan ka awih thei lo vang, tiin Thoma chuan Isua Krista thawh leh thu pawh kha a awih thei miah lo a ni. Amaherawh chu Lal Isua Krista tho leh chu Thoma zirtir ber pawn awih lo a ni tih an hriat khan Thoma awm lai ngeiin Lal Isua Krista chu an hnenah a lo inlan ta. Ti sapua a hring a hrana thawman Lal Isua Krista an hmuh leh meuh chuanin sawi tur dang a hre tawh lo va. Ka Lalpa leh ka Pathian i ni an ti ngawt mai nih chu. Sawi tur dang a van vang em. A rin ngai loh, a beisei phak loh a hnenah a Lalpa a zui thin a kha tisa in a lo inlar leh ta. A tho leh ngei a ni tih kha chu chuan fiah em em a rawn lantir tawh avangin a tan chuan sawi tur dang awm tawh lo. Ka Lalpa leh ka Pathian i ni an ti hnap mai ni. Lalpa fakin awm rawh se. Amaherawh chu Lal Isua Krista chuan heti hian a ti ta a ni, Nang erawh chuan i hmu avangin i ring a, hmu lo a ring apiang a ning a tho le a ti a nih chu. Lalpa fakin awm rawh se. Vawinia hian a zirtirten an awih mai thei lo va, mi tam takin Lalpa Isua Krista chu a tho leh ni tih an pawm mai thei lo va. Khawvela a len lai, khawvela a hring a hran a thil mak tih hmuh te pawh khan a tho leh ni tih hi an ring thei lo thin. Mah erawh chu vawinia keini Lal Isua ringtu Kristiante erawh chuan, Amah hi a hring a hranin hmu lo mah ila, Amah hi tisain kan zingah hian lo cheng ve lo mah sela, khawvela a len lai khan chenpuiin lo piang ve hman lo mah ilang vawinia chanchin tha kal tlangin ama chanchin te, aw ama min ruahmanna leh ama remruatna te kan lo hria a tho le ni tih ringin amah chibai kan lo buk ve thei ta a ni. A va ropui em vawinia hian unau duh tak te u. A zirtirte zingah Petera ngei pawh khan Lal Isua Krista hi a tho leh ang tih hi a ring phak lo a ni ang. Lal Isua Krista a tuar a, phumin a awm a, a thi ni tih an hriat a. Tichuan thlan lamah an kalpui a, an zalh ta a ni tih a hriat khan Petera ngei pawh hian beiseina dang a nei tawh lo va, a hna ngai a lo chhunzawm leh a, lui lamah a lo awm leh hman a ni. Lal Isua Krista lo tho leh chuan an ko nawn ta a. Tichuan Petera'n Lal Isua Krista hmel an hmu leh chiah chuan beiseina a neih tawh ngai lo a kha beiseina thar a lo nei leh thei ta a. Rinna a lo nei tawh ngai lo a kha amah a lo ring thar leh ta a. A thinlung phurrit zawng zawng te, a rilru hahna zawng zawng te kha siam tharin a lo awm a, thlamuanna ropui tak a lo nei let leh ta a ni. Chuvang chuan Petera lehkha thawn pakhatna bung khat chang thumah chuan beiseina nung hmu turin min hring leh a ni tih hi Lal Isua Krista a thawh lehna avangin, mithi zinga ta thawh lehna avangin beiseina nung hmu turin min hring leh a ni tiin Petera chuan lehkha thawnah min lo ziah sak ta nghe nghe a ni. Vawinia Lal Isua Krista thawh lehna niah hian unau duh tak i taksa a dam lovem? I thinlung hliam in a awm em? Vawinia hian i thlarau nun a chau em? Lal Isua Krista tho leh ta. Lal Isua Krista lam hawi la, Krista tho leh chu thlir la, tichuan i thinlung phurrit chu chhawkin i awm ang a, i taksa na leh hliam zawng zawng te kha Lal Isua Kristan a tihdam sak ang che nga. Nangmah lamah i thlarau nun khup zawi tawh leh banuai thla tawh te, i thlarau nun chau zawng zawng te kha vawinia hian Lal Isua Kristan a siam thar leh thei a ni. Lalpa fakin awm rawh se. Lalpa chibai buk ang che. Vawinia hian Lal Isua Krista a lo thawh leh hian thil pawimawh tak tak mai pathum Lal Isua Krista hian a thawhna in a ken tel thil pathum a awm a ni. Chungte chu pakhatna chuan hei hi a ni. Mi zawng zawng hi tho leh turin Lalpan thawhhma min hruaisak. Pathianin hmangaih takin mihring min siam a, Eden huanah a dah a. Chutih rual chuan Eden huana awm Evi leh Adama thla tu hmasa te khan Lalpa thu an awih loh avangin bawhchhiatna an tlu a. Pathian thu chuan in ei chuan in ei ni la lain in thi ang a tih kha an lo ei tak avangin mihring chungah thihna a lo thleng ta a. Chu thihna avang chuan mi zawng zawngin thlan thim kan pan a, tumah tho leh lova thi hlen vek tur kan ni. Amaherawh chu Pathian remruatah chuan hmangaihtu Pathiana chuan a mihring siam sual a khar khip a awm a, sualin a bawi aw thi hlen leh boral hlen tur te chu min hmangaihna avangin amah Pathian ngei chu tisa lo changin kan tan a tuar a, kan tan phumin a awm a, tichuan kan tho leh theihna tur atana thawh hma min hruai sakin thlan ata a rawn tho leh ta a ni. A hming thianghlim Lal Isua Krista fakin awm rawh se. Tichuan vawinia hian nang leh kei hi kan tho leh dawn. Chumi chu tho leh tur kan nih avangin chutianga tho leh tur chu kan nih avang chuan thiam changa tho thei turin vawinia hian kan inbuatsaih hi ka duh tak zet zet a ni. Tho lehna hunah chuan kan Pathian thuin heti hian a sawi. Thenkhat chu thiam changin an tho leh ang a, thia thenkhat erawh chu thiam loh changin an tho leh ang a ti. Thiam lo changte chu chatuan a hremna hremna hmunah an kal dawn a, Khawvel a lungngai mang ang hrehawm tam tak tuar siin thawhlehna hunah pawh thiam chang lova a hrehawm tuar leh tura thawhleh hi a hlawm em avangin vawinia Lal Isua thawhlehna niah hian Lal Isua Krista in tholeh thei tura min din kan nih avangin a thiam chang nge tholeh thei turin vawinia hian Kohhran hote Lal Isua Krista ringtute inbuatsaih turin kan inchah a ni. A mi thianghlim nia Lal Isua Krista tana mi rintlak ni tura inbuatsaih turin vawiin thawh leh niah hian Lal Isua chibai i buk ang u. A pahnihnaah chuan chanchin tha min pe. Chanchin tha hril turin min ti a. Chhandamna thu puang turin min zirtir. Chu chu a thawhlehna in a rawn ken tel thil pawimawh tak a pahnihna atanah chuan kan sawi duh a ni. Korinth thawnkhat bung 15 chang khat atanga chang li kan chhiar chuan Krista thihna, phumna leh thawhlehna thu a rawn sawi a. Paula chuan, Chu chu mite hnenah hril turin min ti a. Tah chuan Marka bung 16 chang 15 chang 16 ah Lal Isuan heti hian a lo sawi lawk bawk. Khawvel zawng zawngah ka lul chanchin tha hi hril rawh u. A ringa baptisma chang chhandam in an awm ang a, a ring lo erawh chu thiam loh changin an awm ang tiin Lal Isuan a lo sawi bawk a ni. Chanchin tha Luke ziak bung 24 chang 45 li ruk li sarih kan chhiar chuan heti hian Lal Isuan a sawi. Kristan hrawm a tuar anga, mithi zing ata ni thum ni a tho leh anga, amah hmingin simna leh sual ngaihdamna thu Jerusalem atanga tanin hnam ti hnenah an hrilh ang tiin. Lal Isua Krista lo tho leh chuan a thlawn ngawt a rawn tho mai lovin, amah hriat chianna tur thu, amah Krista Pathian Tisa lo chang chanchin, kan tan a thi a, kan tan phum in a awm a, kan tan a lo tho le ni tih te, tin chumi chumi in a lo rin a, baptisma a chan chuan chhandam an ni ang tih te hi Lal Isuan a a thaw leh hnuah min hriat tir a, a lo puang ta a ni. Chu chu a thaw lehna in a rawn ken tel pawimawh tak a nih avangin vawinia hian Kohhran hote Lalpa ringtu apiang ten he thu hi kan zawm a, kan pawm a pawimawh takzet zet a ni. Khawvelah hian kan lo pian chhan Lalpa mi ni tura bua inbuatsaih hi ni a. Amah ngaihsak chi thlah zawng a ni, amaherawh chu amah ngaihsak thei lovin thlahtute bawhchhiatna avangin chhandamna hlawh zo tawh lo kan ni. Chuvang chuan chhandamna kan hlawh leh theihna tur atana Lal Isua Krista chu chhandamna buatsaih turin khawvel a lo kal a. Tichuan, a thi a phumin a awm a, a rawn tho leh ta a. Tisa amah hmu phak lo zawng zawng ten ama chhandamna kan chan theihna tur atana ama chanchin hriattir a, amah chu min a lo rin a, a sual a sim a, a sual ngaihdam nan amah ngaidam theitu Lal Isua Krista hming ngeia baptisma lo chan chuan chhandam hi Lal Isua Kristan min tiam ta a ni. Chu chu a thaw leh nen a rawn ken tel thil pawimawh tak a nih avangin vawinia hian Lal Isuan chhandamna a sawi te, Ama chanchin leh Amah Pathian a biak te hi vawinia Amah ringtuten a kan tih ngei ngei tur a nih avangin chumi lamah chuan kan thinlung pe ila a thaw leh in a in a ken tel thil thil pawimawh chhandamna ropui tak mai hi thlahthlam lo turin vawinia hian inbuatsaih turin kan inngen a ni. Tin, a thaw leh na in a ken tel a pathumnaah chuan a lo kal lehna tur thutiam a keng tel a ni. Tirhkohte thil tih bung khat chang ku atanga chang 11 kan chhiar chuan, Isua vanah a chho va, a zirtirten van lam an thlir reng laiin an hnenah van tirhkoh puan var sin pahnih an lo kal ta a. Lal Isua Krista zirtirte hnenah chuan, Galili rama mite u engati nge van lam enah in awm reng le? Hei Isua, i hnen ata van a hruai chho awm hi amah ngei a lo kal leh dawn a ni tiin Lal Isua hi lo kal leh dawn a ni tih an rawn nem nghet a ni. Lalpa fakin awm rawh se. Tin, chumi piah lamah chuan thupuan bung thum chang 11 te, bung 22, chang sarih, chang 12 leh chang 20 kan chhiar chuan amah Lal Isua ngeiin ngai teh ka lo kal thuai dawn e. Mitin an thil tiang zel a pek turin ka lawmman ka hnenah awm. Kei Alpha leh Omega, hmasa ber leh hnuhnung ber, a bul leh a tawp chu ka ni, a ti a ni. Lal Isua Krista ngei hian a lo kal leh dawn a ni tih a sawi a. Tin, chumi a sawi piah lamah chuan kei hi Alpha leh Omega, a hmasa ber leh a hnuhnung ber a inti a. Lal Isua Krista hian a ropui zia te, a Pathian zia te pawh kha a la rawn puang nawn leh a ni. Chuvang chuan Lal Isua Krista lo kal leh dawn. Nungin vawinia hian kan hmu thei lo nih pawhin thlan ata kan tho leh ang a, Krista tawtawrawt a lo rik hunah chuan thlan awm zawng zawng an thawh hun a awm dawn. Chutah chuan lo kal leh tur Lal Isua Krista hmuak tura inbuatsaihna kawngah Thianghlim tak leh fel taka amah chu zak lova lo hmuak a, a lo kal lehna pawh chu amah hlim taka hmuaktu ni thei tur leh kimki lova kan lo hmuah theihna tur atan a. thawh leh nena ken tel a lo kal lehna thutiama hi vawng reng chungin kan dam chhung ni kan chhiarna kawngah hian thianghlim leh fel takin ama tana rawngbawl ila, amah chibai i buk ila, amana nungdan nundan tur min hrilh leh min zirtir zawng zawng te hi vawiin a thawh leh na ni ah hian a kan nunah hian vawng thar leh ila, vawiinah pawh hian thlarau pakhatin hlim takin keimahni nuna thil sual dah thla ila, Kan nuna thil fel lo zawng zawng te kalsan ila, Lalpa chibai buk ila, ngaidam ngai kan nihna kawng zawng zawngah te pawh Lalpa hnenah ngaidam dil chungin vawinia hian he thawhlehna ni ropui tak mai Lalpan hmu theia min siamna hi hlim tak leh hlawk taka hmang thei turin Kohhran hote Lalpa Isua hmingin kan ngen cheu a ni. A thu kan tih rik te kan zatan Lalpan mal min sawm sak rawh se. Amen.